Aw hei vawiinah KL Mizo Production chuan Pasaltha Hrangchia Serchhip Dinthar veng sang ami a awmna hmunah hei a chenna hmunah kan pan chila kan han kawm dawn a ni. Hei a ngaihnawm viau dawn a ni hei kan thu leh hla te a ni hi Pasaltha a nih piah lamah chanchin hi a nei ngaihnawm ve hrim hrim a ih amah kan zawn chhuahna pawh hi a chanchin mi ina an sawi hi chu kan lo hre vo fo tawh thin a amaherawh chu khi khi kawm rawh u chanchin khi a sakah piah lamah pawh hianin chanchin hi a nei ngaihnawm ve hrim hrim a nia an ti a chumi vang chuanin hei phur takin KL Mizo Production chuan kan han pan chilh a kan han kawm dawn a ni. Ame e Phangual ma le tu le maw Lentlang a hle kai e. Nohnin e, thatnak ah khuin e, thlarang zuan na lang e. Le pu chi i chibai le. Chibai le. A hmasa in i pian leh murna kha min han hrilh la, Burma ramah te pawh in lo han awm tawh te pawh niin kan lo hria a, khang te pawh kha a tul tul kha i tih ang ang kha min han hrilh hmasa ta che. Champhai bial vang chhe khuah khianin ka piang a, Sangkhat zakua 40 leh pakua khan Vangchhe khuah khian ka piang a ni. Chuan 1966 kha kan ram movement a ni a, ram buai kan lo nih takah khan 1969 khan kan ram kha sawikhawm kan lo ni ta a. Chuan Kan ram sawikhawm kan lo nih tak siah chuan 1964 khan kum tawp lamah khan Kawl ramah tram tlanin refugee in kan han kal a ni. A ni chu. Chuan tah chuanin i in han awm rei em? Engtik an nge in rawn chhuk? Kum 18 kan han awm a. 1986 ah khan Mizoram ah kan lo haw leh a ni. Chuan Burma rama i awm lai chuanin i tleirawl lai nge nia i naupan lai, i tleirawl lai velin i awm hman em? Likuah khan kan piang a, ruk ruk kha rambuai movement puan kha lo ni ta a. Kum 17 vangchhe khuah khan ka awm hman a ni. Ka kum 18 na ah Burma in chho ta. Burma kan chho. I vanglai tak velin Burma i awm tihna a ni maw? Nia, ka vanglai hun tha zawng zawng chu Burma ka han hmang a nih chu. E, chutah chuanin chanchin pawh i han nei nual dawn a ni maw? Sakah chungchang te Burma ramah khanin a nih leh E chuti nih chuanin i hemi ram vak vel te hianin in kal thin em? I chanchin tam zawk kha Burma ram lamah nge nia Mizoram lamah niang? Burma ram lampang kha Burma min sawi ramah sak hian hmasa la. ka that lai hun ka hman avangin ka that lai hun chanchin ka tlangval lai hun chanchin chu Burma ramah hianin ka hmang tam a ni. Saka chungchangah chuan Burma ramah hian 40 vel ka han kap a ni. A nih tak chu Englo an sawi dan hmang chuanin saka a saka theih piah lamah hian amah hi pachak a tleirawl lai pawha pachak a ni hrim hrim mai a an ti a. Burma ram a awm lai te pawh nia nga, khalaiah khanin enge i chak dan i mi te pawhin an sawi ve laih laih ang chi sawi tur i nei em? Khalai kha ngaihthlak te pawh chak awm khawp mai. Ka nupui neih hma kum 22, kum 23 ah nupui ka nei a, hnih khat leh hnih hnih vel hi chak chu kan tum ve khawp a. Palai hall ah hi chuanin ka hma chhuak hi chu hneh ve tak chu niin ka inhria a, palian han khing tur kha chuan Fuke ah te, weight ah te an lo rit hlei a, palian kha chu kan zo deuh si lo va. Enga pawh ni se a khaikhawm nan he zawng hian ih chakna hming thatna la tak tak tur chuan ih kan ruhrelin a pha ve lo deuh a ni. Mi fapa tha tha lian tha tak tak an awm a, hming thatna tak tak hi chu kan la pha lo chu a nih hi. Umm. A nih chumi inchei chungchang ringawt chu ni ta, inchei lo ang chi teh khin nanin eng nge hei i hlo thlawh chak kan tih ang chi te emaw thingpu lian emaw lungchawi rit thei tih ang chi deuhah khanin han record deuh te nei em khilai in thian ho zing velah khanin. A, nei lo. Khatiang chi deuh kha. Chutiang in elna hi a awm vak lo va. Kan Mizo buanah hi chuanin A, min hnehtu hi chu ka la pawm lo a ni. Hawih kan, inpawm kan hi maw hetah hi chuan ka induh ve lah a ni. A, khawkhat chak an tih te pawh hi ka pawm nual a. Burma kan awm lai khanin vawikhat chu Vaphai Rupingah hian in 325 nia Mahse, a chak zawng zawng khan kal kim lem lo, pitar pakhat thiah khan ih sumdawngin ka rawn zin a, Burma ka awm lai, ka tlangval lai, ka nupui neih hma kum chiah tah khanin buan hnuhnung ka khawm a, ih Khawthlang buanah hi chuanin a pawm hreh hi ka nei lem lo. Amaherawh chu mi chak tak tak te sipawt ah chuanin pawm ila kan hneh lo te pawh an awm ve nual tho ang a. Mahse huphurh ka nei lem lo. Mahni inrin tawkna hi ka nei hrim hrim a. Engkim hi ti thei tur hian ka indah a ni. Chutin a nana chu kan palian vak lo na kan hma zawnah chuanin mahni tawkah ka inring tawk fu zel. Khatih lai te kha chuan insual khut khut tih te kha a awm thin a, tiang ah te chuanin insual te hi i ti ve ngai em? Kum 23 sipawt ah khanin Aa, hming that tak tak mi fapa tha tha lian tha tha an tam a, kan la thei dawn lo a nih hi mawle, zu te hi kan in ve teh ang ka ti a. Khang lai keini han awm lai kawl rama kan han awm lai kha chuan hei kan kum rualpui te pawh dam an la awm nial a. Aa. Khawkhat insual huai hianin zu in mi kan lo nih chuanin khawkhat insual huai hi an pan nal nal an va cho nalh zel a maw? Khatianga Kawl ram kan Mizo awmkhawm ho khawsak dan kha nia. Mizo hi chu keimahni tawkah hianin mi chapo hi kan nia. Huai tlang te hi nuam ti zawng hi kan nia. Khache chu kan in takah khanin Tahan piah tlang zawlah kan awm a. Tahan sual huai a tha vel a phun te khaw chhuak khi va phai ral lawk phun te a inti chu dawt thiam deuh mai khan mi rawn pan nal nal a. A ka hming kha chu sipawt a ka chhuah zeuh zeuh avang khanin a lar hrim hrim a, khang lai hunah khan kan tlang mi kawl phai tah han phai a awm hrim hrim hian ka hming hre lo hi pakhat mah an awm lo. Mahse chu pawh a lo kal nal nal a, e vel a haw teh, a ho em mai. Sakei pawh kah tumin kan zawng a nia, nang hlau tur a mi ngaih hrim hrim te chu Tunghma ke hnih nei ia patling leh patling hi inhlo a awm thei a kei ka ngai hlei lem hei kan khua nia a nang hmangaih nen chauh in nia han in i duh ang hi lo duh ve ta ila thi deuh thaw in haw dawn tih hi a lang reng mai a a fuh ngai lo nilai thawh tan ah ka rawn bazar ang a. Tahan-ah chutah chuanin Santi ta China zu dawrah kan inkawm dawn nia, ka mi lo chang rawh ka ti a. Tah chuan Aizawla la duang kha ka phur chho teuh a, Kawl ramah khanin pawnpui te rawng kha ka va zuar ta a, chu chu ka sumdawnna vel a nia. Ka hralh zo kha mi lo chang khuau mai a, pa bem sa tha nelh nawlh hi a nia. Chuan ti tah chuanin kan pahnih chuan kan inkawm ta a ni. Tah chuan in unau thum in zahawm zia leh mino Mizo nun dik tak mai Mizo pa rilru in han pu hi in zahawm ka tia, i u te lah khan hraw ropui sia pahnih nang lah hei kan intia thelh thawl a, a thil hi a tha ngai lo, a tha lo zawng a innawr chu i inti mai a, a dam diai kha min thlah a kumkhua inthian ang aw. A ti a, a thian tha tak kan nih phah nghe nghe a maw? In innuai ta chiah lo a ni maw? Innuai lo. An innuai ta chiah lo, innuai ta ila a, a sa kha kei aiin a nghet deuh a, ka hneh lo te pawh a ni maithei mahse A tih ra thei zawk kha chu ka inring tho a ni. Chuan ka awmna hi a khua te thin avang hian Mizoram ang mai mai hi a ni lo. Khang laia insualna rapthlak zia chu mi an rawn chim thin a, a chutah pawh chuanin ka awmna khua atangin thut dikah khanin ka tang ve deuh thin a niang. Khua leh khua inremna pal chhuak chu ka tang zel. Tin, Malkhaia zu rui deuh min han nawr pawh hianin a a hneh theihna kut thlak hi ka hreh lem lo a maw? A Malkhaia min han ti naltu hi chu an tam lem lo va, a a dik a ni. He pa hi a tanna hi dik a ni. Hetianga kan innawr hi thil fel lo a chhuak ang an ti a. Remna siamtuah chuan ka tang thei zel. Umm a ropui khawp mai. Tin, pakhat kan sawi duh leh chu he lamah hianin DC district, DC kan lo nei ta. Khita auh suh u ka tha an tih nen hian a in level tawk chiah a. Court magistrate an lo ni ve ve a maw. Chuta kan auh suh u ka tha Ina thu a sawi naah pawh khan zu hi a hnawk sak lo, kum 13 kha heh takin zu ka in ve a ni. Zu hi a hnawk sak lo, hrang chiang hian zu in ula, kan auh suh, kan di tikah hianin zu khap pawh ngai lo vang. Mi ar saru ka hmeh duh lo va, Engkimah felfai zet e nung a mi huat thu a sawi lo a, misual apiang chu engtik lai pawhin a hmachhawn ngam a, zu man a bangai bawk lo va, hmeithai zu man pe duh lo hi inpek atana tha a ni tlangval ho an zirtir a, chuvangin kan o suh kan kan dih tikah hian zu khap ngai miah lo tur khawpa zu in chu hrangchia hi a nia. I entawn teh ang u zu in ho pawn tia a sawi ka ro chu aw sawi a ka hming lama a sawi chhan ngam kha ka ni ve a ni. A ni chu ti chuan ti ta leh daih ila i tunah hian kum engzah nge i nih tawh? Li kua kan piang a. Sarih thum kan hmang ve tawh. Sarih thum maw? Chuan a nih chuanin i sa hi engzah nge i kah ve chiah reng reng i sawi thei mai em? Aw, sawi thei mai e. Serchhip ka lo luh hmaah hianin 40 tha zet zawt ka kap a, Ngentiangah khanin lungpho tu Ngentiangah khan kum Thum dawn Masi dawn khan hetah Serchhipah kan rawn kal thla a, khami ka awm chhung kha chuanin ah sakhi pakhat chiah ka kap a, chuan nupui kha kan nei a, ah Serchhipah kan han lut thla ta a, naupang nen kan pa hmei a maw Ngentiang ah kha chuan chuan nupui kha kan nei a Serchhip ah kan han lut ta 94 khan Serchhip ka awm hnuah hianin vanneihna ka tawng nasa a ni. Engzat nge i kah Serchhip i awm hnuah chuan? Serchhip ka luh hnuah hian saza ringawtah hian ziak ngata kan dah ki nei thlap vek hianin saza ringawtah hian 73 ka kap a ni. Sazukah zuk 11. Sazukah 11 maw? Aw. Chuan sakhi leh sanghalah hianin saza hi chuan zan lo deuh ve ve. Aw. Chu sazuk pawh chu i kap nual mai. Sahrang kan tih ang chi hei sakei te savawm te khatiang ang chi kha kah i nei em? Sele kan tih ang chi te pawh ni sela. Savawm hi pathum ka kap a. Keite hi pathum ka kap bawk a. Sanghal hi chu 50 bawr vel hi chu ka kap phang a. Sakhi hi 60 vel chu a tling ang ka ti a maw. Ser chi paih awm hnuah hei ni kap tam zawk tihna a ni maw? Kap tam zawk e. Chuanin hei kan bul kan bulah hian kan tar vung mai a, zuk ti tha deuh mai. Hei hi Burma a i awm laia i kah nge nia Mizorama i kah? Mizorama? Zoram, khawi lai ram ah nge? Zawlsei leh Khuangthing leh Leng inramrina tuipuia. Hemi i kah chanchin, ramvah chanchin hi hriat a chak awm riau mai a, hei a ki a tha ang reng chiah, engtin nge in an kah dan kha? A hriat thui vak tur pawh awm lo amaherawhchu he sazuk hi chanchin nei deuh mai a nia. Rohning lova veng chunga mi khi Zawlseiah nupui a han nei a, a. Chu chu a rawn tlan thla vang vang a, a pachi sazuk ki tha buru lutuk mai a awm a, a khawbung, khuangthing, zawlsei, sailak, leng, pasal tha ti ti tuina ber a nia. An kap thei si lo a, an kah pawhin an kap thlu thei si lo a, a tuipuia lenkhang ka zar a, ching hian rawn um thla kan hmu chu khatiang a sazuk ki ropui reng reng ka hmu lo, lo chho teh i kutah a awm a ni. A i lo chhoh chuan i kah ngei ngei ka ring a ti a. A va duhawm tak ve mawle, sazuk ki tha pawh ka la kap hleinem mawle, U Sai ai a va sawm teng ka ti a, fir venga U Sai ai hi kan va sawm ta, kan pathumin kan chho va. Tah chuan Zawlsei pa, Pavalai, pathum, pavalai tak mai an nia, fa pahnih pathum vel nei tur. Zawlsei pa pathum nen, keini Serchhip pathum nen tuipuiah kan riak ta. Zawlsei ho khan ui hi kan hawn anga kan rawn zim anga in channa hmunah dar sawmah lo awm vek tum rawh u an ti a. A ro nghil lo kha chuanin ka i kap a nih pawhin silai mu chu pai tam ngawt ang a ti a. A hma an lo kah tawhna kha. Aw, a hma an lo kah tawhna khan a an kap thlu thei si lo a tia tuna khua ka sawi ho pasal thain kha khi sazuk ki tha chu kap thei ila tia an ti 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 nuam tu a nia. Chuan a naktukah chuanin kan lo chang ta a, sakhan hrek lo keini Usai leh kei te chu Rohngilo khanin a tha tih tihna khan min sem ta. Ka kai tur a niang chu ka hmaah a rawn chhuak thla ta. Tikhan. Ka hma chiah suak pawh ni lovin U Sai Ai nena kan inchanna karah khanin an rawn a rawn tla thla. Zuk chal hi chuan lui a tlak reng reng hian lui hnar lam hi ih a set chho an ti a. Mahse ka ka ai tur a nia niang lui mawng lamah khan a rawn set thla ta. Tah khan ka hma rawn chhuak a ka lo kap ta a ni. Engin nge, eng silaiin nge i kah? A keimah ulh ulh bunin aw. A A tlu nghal tawp em? Tlu nghal tila lipuia a zuan thlak hma hlam thum vel a rawn thlen khan a hrei batah hian ka han kap a, luipuiah chuanin lipuiah chuan a zuang thla thei tawk. A pil nghal ruai ruai mai. Chuanin in han chan ta an sawi ang chuanin silai mu chu lo pai reng em? Silai mu pakhat mah pai lo. Kahna hliam hnu hma pawh awm miah lo. Tin he sa hi khing pasal tha ho in an chhinchhiah theih em em na turin sazuk hniak te chu a zum zur a ni ngai. Kawl bawng ke ang mai a upa ve a, a a ke hniak hi a bial a bial tlat nia, chutiang khawpin a ke tin kha a pal ral kan ti dawn nge, ih a hnu hi a bial deuh kuk mai a, eh kan kap chu a ki hi a tha bawk a, ah zukchal ki tha kah te hi a la awm lo va. Chu chu i i si i sazuk kah vawi khatna ni tawh lo a. Ni tawh lo e. Aw hma pawh ni lo kap fo tawh a tawh. A pa pawh pahnih ka kap a an ki a tha lo a maw. A lia a zuang lut chu ui khan rawn thleng nghal a, a pil ta si a. Ka inphelh a ka zu kal a hemi a ki hma hianin ka zu vuan a ka zu hnuk a, khup thleng a nih chin kha chuan ka hnuk tawlh thei meuh ta lo va. A ki ka den thihna ka lawm tawk a niang. A van lamah hian Pathian awm deuh turah ka ngai a ni pawhin ka ring a. Lalpa ka van lawm em an ti ringawt a van lamah khan. Chu chu a nia, a ni leh sa i kap nual ta, i kah hmasak ber hi eng nge ni re re? A, rambuai hma khan sakhi pakhat ka kap. I kum engzah nge ni ang tah chuan? Kum 11 a ka kap har, kum 15 ka nihna ka kap. Kum 15 a, chuan engtinge i lawm em? A lawm ve tak ka ni. Engtinge i awm? E. A, a hnuah hian ka tha hi a khur ta lem lo va, a kan han ka han kap thlu a sa khan khawih vel chu a kut hi a khur hlak hlak mai a, a tleirawl lai thil kha a ni ve deuh bawk a maw, a hlimawm khawp mai. A ni chu a ni leh khatiang kha a nia Burma ramah khianin in ramvak thin ta. Hemi sele tiang chi chu i kap chiah lo a tiraw? Kap lo. Chuan amah erawh a pelna velah te in i tel ve tawh em? A pelna he chuan ka tel nual mai a. A nih leh Burma leh Mizoram ah hianin an tih dan deuh hi a dang deuh em? Enge phei Kan Mizoramah chuan kan tih dan chu inang deuh put a, sa a kaptu in chu tiang chu nei se tiang chi te ha awm ta a, tin ai upa te pawh an kah tir ang chi te, hang tiang chi te pawh kha a awm ta. Khatiang ah khanin Burma ram lampang tih dan leh Mizoram lampang tih dan te kha Mizo theuh theuh ah khanin thil danglam a awm deuhin i hriam. Khilaiah Kan han ram vah hi chuan rampui vah dawn hi chuan Mizo vek tho kan nia maw? Hnam dang kha kan kalpui chuang lo va. Dan khian siam a tun tum chu ka pualin i vak teh ang u. Pakhat khan a ti ta a ni. Sawm vel te kha kan lo nia maw? A kan kah hmasak ber ramsial hi chu ka kutah ni sela, keimah kah niin ni turin ka pualin a min kalpui teh u a a ti a. Kha min sawmtupa kha chuanin rana ranpuia ai ngei ngei tur a lo ni ta. Salu kha maw? Tikhanin hei kan Mizo sipai te pawhin an sawi vul chuk Bungchhawng ram, Chindun kam, chumi ram ngaw Bungchhawng rama kal kha a ni mai a. Tichuanin Bungchhawng ramah chuanin kan va kal ta a. Sial hi 25 rual 20 rual tih vela inzui an ni ta. Kha kha Ramsial kan tih ang chi kha maw? Ramsial hi aw. Buhfai phur leh bel phur buh nghak kha hnungah an kal a, silai nei khanin kan um ta ngar ngar a. Chuanin ramsial a tawi zawngin sawi tawp tawp mai ang. Ramsial rual tla kha an lo mu emaw, an lo bawk emaw, chaw an lo ei emaw kan va hmu ta a ni. Chuanin an han kan han bih a, kan han en a, khi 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 a tha a tih kha ih zaizir khan kan inhrilh a, khi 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 a tha tih khan kha kha A kap tu pa tur kan vahpui pa khanin a han tin veng vawng a, midang pawh khan kha sa pakhat chiah kha kan tinpui ta a ni. Kha kha kan han kap ta. Ka rawn tluar tluar mai ni maw? A puak hmasa emaw, a puak hnuhnung emaw, a kap ama tan a hrim hrim a silai khan a kap ve a ni mai a. Khatia kan kah rawn takah chuanin Ramsial kha kan kap thlu ta a, kan phur ta nge nge thin a. Midang inzeh tel vak kha a har a, khati khan pual nei khan kan vak a ni. E, a hmain a kah tur kha in in vahpui pa kah tur kha in Kan ram chhuahpui tawp mai ni maw? Kan enpui vek a. Chuan a kar laka na deuh a nih chu a tawrh. Zuk chal te, sazuk te, sanghal te lo hmu a kap pa ramsial te mahni a va kap an awm a nih chuanin kawng khat. Ramsial hi chu ka kap lo va, a saphur leh a kap zingah chuanin ka tel ve tel chu. Chu chu khilaia ram vak khawm an sa kah dan a ni ta maw? A nih chuanin a nih leh i Burma ram a ni emaw Mizoram lam a ni emaw i ram vahna ah hianin eng nge thil tawn mak han hriat reng tur ang chi deuh te hi sawi mai tur i nei em? Nei lem lo. Tehkhin nanin ramhuai tih te hi mi hianin an hmu thin a, tiang te hi i hre ve em? I hmu ve tawh em? Ram vangah hian. Hmu lo. Mak tih ang chi deuh te pawh i nei lem lo. Thawm danglam tih ang chi kha. Thawm danglam leh a hlauhawm lam chi zawng hianin ka hmu lo. Mi ti ti phung lengah hianin Pu Chi chu sa kap thei na chhan te chu lasi te pawh a zawl tawh alawm an tia hei hi enge i lo zawl ve deuh tawh em ni? Sakah hi a mak khawp a, keimah hmuh ve dan kan sawi anga Burma kum 18 ka han awm chhung, kum 13 kha chu ka heh takin ka inah ve a, sa te pawh hmuh hmuh kan han nei ve nial a. Khatah khanin sa ka kah dawn apiang hianin tleirawl sapan thlir ther a, a hnute kha phelhin han hup chei la, pa huh tlak pawh hi a tling viau ang em aw. Kan Mizo artui tia lelh lawlh te hi a ni ka ring a, perang thir thler te, hmeichhe awm pan sa pan a sam hi a dar thleng hianin a uai ve hnap a. A hmeltha em? Hmeltha lo. Hei a duhtu tana hmeichhe ngaihno vei duhawm ve si ngaih a zuna uai tan chuan ngaihno vei tak ni si hi A nia ni, ka manga ka hmuh thin hi. E, i mangah maw? Aw, a tak hian ka hmu lo hrim hrim a maw? E, i ram kal hma ni zana velah Khanin i hmu thin a chuan in vak ta thin, chuan i kap ta thin tihna a ni maw? A, tah khanin i mumang lam si, mumang aia fih ang reng deuh si ang hian a lo kal thin a ni. Tah chuan Sakah mi a hriat tir dan te kha a mak khawp a. Hmeichhe hei kan tuibur lu hi, kan tuibur lu hi hetia min pek a, hetia ka va ban hi chuanin ka lak rual khanin naktukah tuna i sakah tur chuan nu a ni tih ang kha helaiah fiah lutukin lo lang ta. Chuan Chemte mi pek hi chuanin sapa ka kap dawn ngal chang emaw maw khatiang ki kha sakhi pawh lo nih se sakhi pa ki nei tiang ki deuh khanin helai hian lo theih loh hianin a lo lang a mah chuan a tawng miah chuang lo chuan mi kal liam chhan leh mai a. A tunah pawh hian ka mitthla hian la awm veng veng reng a maw? Khatiang. Chutiang a tih chuan khel lo in i kap thin. Kap. Khel lo hrim hrim. Khatiang a mi tih chuanin. A mak hle mai, tam tak hianin lasi hi chu hmeltha em em mai hian an sawi vek mai a, nang nang a lasi ti ve chu hang lutuk ni si lo. Hei kan Mizo nula ah nula a pangai te reuh te aw khatiang chi kha ni tlat mai te thlir thler hi a nia. Chu chu i mumang lampang ang chi deuh a i hmu a, ram lamah khan i hmu ve ngai em chu chu? Rama ka riah pawn a nak tawk a kah dawn chuan chutiang tho chuan ka hmu a, i ka mumang lam tho ah chuan. Chhunah hian i hmu ngai lo hrim hrim a ni maw? Hmu ngai lo, fiah fai lutukin a lang ta maw? Tin an sawi pakhat khati kha lo ni ta sela. A, Thasiama kha han sawi kai lawk ila, Thasiama kha ramhuai nula pathum khan an zawl a nia, tan la si khan a, pathum han ti mai teh ang. Chuanin a, thawkhat lakah i duh thlang rawh le, pek vek i niang an han ti a, thaw hip miah lovin Bete phiangkang buh leh bal, sakah, mitha, damrei a ti a maw? Fa i duh nang e an ti a, fa an tih leh khan Biakbai rawk khu a tlai tawh an tih san ta. Chumi an zawl dawn khan hei chemte hi dawlh rawh an ti a, chemte an dawlh tir a. Min zawl thu hi i sawi rual rualin he chemte hian a kar hlum ang che an ti ta a ni. Thasiama thawnthuah khan tah khan Tiauah khanin a nun ning lutuk a kum rualpui awm si lo tu leh fa nei bawk si lo fa nei bawk si lo keimah Thasiam nun ning a tih tumah khanin a Tiauah khanin khawtlang khan ru khan vua a Lungpui chungah Lasi nula hmel tha lutuk tak mai hlawm khanin leh a hri kan en a ni chu. A tha siam hawn a hun tawh. Hnai a nia, sangha chu dap ve rawh an tia, mahse ramhuai nula khan ngawi hrih rawh. I man tur chu tha deuh deuh kan dah alawm an tia. Hawn an peih dawn tak meuh khanin tha siama kha Zu dap rawh le an ti a, a zuang thla ta tuiah chuan sangha ngun tang hraw pui pui ban chen chen kha an lek chhuak a, a nun kha ning ngang a ni ang chu. Keimah thasiam nun ning a, ramhuai chhukham phei lu a an tih chiah khanin chemte khan an kar nghal ta a, tah chuan e hetah chuan ni lo e inah le tia inah A sial kha a han kap thlu a, puan dung sirin puan dung sirin kha khan a thi ta. Sawi chhuah hi Lasi Zawl hian an duh lo hrim hrim tih ka zu sawi na a nia. Nia, i sawi chhan kha i nei tur a ni kha kha. Kha kha, ka zu sawi kai duhna chhan kha maw. Tin a thawnthu hi a ngaihnawm hrim hrim a, Chu chu nia, ngaithlatu tan. i sawi ta a nih chuan Lasi chu chu naupang te Lasi Tha hang ngaih no bei ti mai ang aw. Aw ti deuh deuh. Chu chu i lo hmu ve thin ta kha kha. I kha nen khanin chutiang deuh reuh chu in sawi ve mi? Ne. Engtin nge ti? Kha kha a vawikhat chu u that u zatin thanga inah zu kan inah kan tupa ka pu te turin ni an ti a ti a ka a pu tar deuh mai hi ania maw? Zawl i nei a ni lo maw Pu Hrangchin ang hi sa hi i kap thei fuh mai a mi lo ti a. A zu han dam deuh chuan mihring hi kan chapo a, kan awm mai mai pawhin chapo sa piang kan nia mihring hi chu. A kan han zu han dam deuh phei kha chuanin ngaihtuahna hmang miah lo khan a mi hnena sawi chi hi a ni lo a, a sawi hi an ngaithei lo an ti leh nghal a, nang te chu kan tupai nia ti chung khan. Ani nena tuna ka sawi angin sanu kah dawnin tuibur lumin pe a, sapa kah dawnin chu chemte mi pe a, chutiang khatiang hian ka hre sa deuh vek zel alawm mawle, ka sa kah tur hi tih kha ka sawi a ni. Tah chuanin ka haw a, ka sawi zo chu. Zu kha um khat ka hawn a, a khawlaia in tam hi chu a tha lo ka ti a. Ka in lai tak khanin kan nu hetah hian a thu a. Tuna hmarveng pasal nei ta ka fanu Pari hi a naupang duhawm tak a ni tawh. A sirah chuan a thu a. Tah chuanin zu kha ka in ta a ni. Ka titi bual a. Ka zu rui hi, ka zu nam deuh phei chu nupuite tan pawh hian kawm hi ka nuam a, tawng hi ka duh bawk sia. Tah chuanin khi lai kawlkin tang kham atang khanin tui ngo lui hnar kham atang khanin chu ka bialnu chu helai ka inchhung a thu reng khanin Tha ha ngaihno bei chu maw? Ha ngaihno bei chu a lo chhuk ta. Tikhanin A, kawng kha a rawn zawh thla zel mai a, ka thu chung khan fiah lutukin ramhnuai KM 30 chuang atang lo kal chu ka hmu fiah lutuk tlat mai. Chuan kan khawsak a deuh va awm Haikhawlah a rawn thleng a, ngawi rawh u Haikhawl lo thleng a, engmah lo sawi suh u, ka thiannu lo kal tlat mai ka ti a, an ngawi thawp mai a. Tah chuan kan inah rawn lut tura ka ngaih kha kan kai tenah kha tikhan ka thutna zawn pawn bangah chuan a ding ta a, ka inthiam lo ang reng a, a nun kha a hlim lo em em mai a. Ai lo kalna hlat tehlul nen kha zu hi in rawh ka ti a, no chuanin kan thli tlai tah chuan kan dah a, kei chuan ka hmu thei vek ta a ni. A tawng kha chu kan nu te chuanin an hre chuang lo a, pawn a ding pawh ni se ka mitthla khan hetia ka hnuai lam en khan ka hmu thei reng a, ka mitthla khan hla deuh a lo kal pawh chu ka mit in ka hmu ka ti chu. Khati khan ka inchak lo nangmah in rawh. Ka haw chho dawn a tawk e a ti. A liam chho a, ha tikhan ramhnuai lam a pan a lo kalna bawkah chuan mi liam san ta chuta takin ka hmu tawh lo reng reng a. Sa pawi kap ta miah lo em? Aw ka kut pawh kha a chawl ta daih a. Kum 15 chhung kha chawl hmak ta a ni. Ka sa ka kap tawh lo. Chuan a ni a lo kal a, chutiang anga zu te i lo thlit vel chuanin in nu te chuan An hmu ve thei lo a. Hmu lo, a tawng pawh an hre lo. A nih leh a che vela chu engmah no vel te khatiang ang kha a rawn dawm chuang lo a ni maw? Dawm chuang lo. Pawnah, pawnah a awm a, ka bula rawn kal pawh khan a awm lo a. Kei kha chuan ka rilru mit a niang chu. Kha khanin a hmu reng sia. Chuta tang chuanin ka kut kha chawl ta vang vang a. Burma atangin Mizoramah ka lo haw leh a, Ngentiangah inbeng belin Ngentiang mi nupuiah ka nei a, chu nu chuanin Samal sawmna a keng a, amah hi thlarau mi Pathian tih mi tak mai a ni a, chuta tang chuan Malsawmna ka dawng leh ta a, Serchhipa ka lo luh hnu phei hi chuan chhungkuana rin tlak, fairel velah pawh rin tlak khawp hialin malsawmna ka dawng a. Pathian pek a nih avangin ka rilruah hian lawmna a awm a. Sa ka kah thluk apiang hian a ruang chungah Pathian hnenah lawmna, lawmthu sawina ka nei ziah a ni. Tah chuan a nih leh han hlawhchham chang te pawh kha in nei ve thin anga ei bel ber in hman chuan khatiang ah khanin engtin nge i hrehawm tih chang te i nei em hlawhtling lo a han haw ngaih chang te awm thin a siang a. Tin keimah hi chutiang nei turin kum khat mah thlawh hlawm a lak hi ka ram va vang hian ka thulh lo va. Fairel bel chu kan han ti a, Serchhip pah hianin buh khang lai hunah khanin phur sawmli phur sawm nga khung lo hian kum khat mah hi ka awm ngai lo a maw. Hna ka thawh chhung hi chuan vauah sakhi hu khung mahse ka veh lo. Buh ka phun zawh chiah atangin sumzawn nan ka hmang ve a ni. Aa. Sumzawn nan hman loh kha chuanin hmanlai sak a kah kha chuanin awmze nei lo a hah kha nia. Tin kan ra thei a, sorkar hnathawk te kan awm lo va, a saman kha chu thlahlel lo chi kan ni lo va, tin daily a inhlawh chi hi ka ni lo hrim hrim. Ka ra theih lai ber pawh hianin daily hian ka inhlawh ngai lo. Chu chu ka nunphung hi a ni maw? Chuvangin eh. An sawi dan hmang deuh khanin mi titi ah chuanin ah a tia han hlawhchham a, tum khat pawh an han hlawhchham a, an englo lai tak mai hianin an chawh fak lai tak mai hianin sazuk. Lo chhuak thut mai an chawi lai tih te kha a awm a, khalai kha eng nge thil tak tak a ni em? Hei hi a awmzia chu hemi Sialsuk khua tho hi a nia ka vahpui kha. Sialsuk a? Serchhip khua tho hi. Sailiama Ngaihawma te Biakthanga te. Pu Sai aia kei kan nia maw? Khutah tui kum chhuah tui chang nghah khanin sazuka tam an tia vak te ang kan tia ngaihawma fuhuan sabual ah kan riak a zingah chawfunin kan tla thla a. Kha kha khami tuma kan sa kap ho kha thu kha tam khawp a, tin a mawi lo lek lek a, thang ri deuh insawi theihna deuh te kha lehlam ngaih a mawi lo deuh lek lek te kha Thil hi thu hi kan lo uar zel a maw? A awm lek lek a. Kha kha zingah keini serchhip kha pali kha ngaihawma kha lut a nang tlangval berah kan ti a, Biakthanga leh kei leh Usaia hian Piler ramah a han lut a, a hlawhchham a lo chhuak a. Chumi a lo chhuah rual rual chuan khawlai lung pakua, Ramvak khan rawn thleng chho ve a. E, i keinin kei tum lam hi lut ve, ram hi lut rawh se, kei tum ramah awm zawk a nih hi kan ti a. Kan hual lut kha a kal tawh. Chuan khawlai lung kha ui tha nei an nia an lo kal a pakua kha hual lut an lut a, pathum paruk khan an chang ve a. Kan lo chah tawhna te chuan kan han insem diat diat a, sazuk kha a lo thahnem reng a, tah chuan ka hmaah vawi an ui kha tha an rawn um a rawn um chhuak hmasa ber a zukpui kha ka lo kap a, chuan a reh ta vang vang a ui a kha lut leh si a, kan ril kha ṭam tawh si a. Ih, khitah ka channa chhak kah chuanin kan chawfun dahna chaw kan i ei ang u kan ti a, zuk chal thlang lamah uiin a um thla daih an ti bawk sia. Chaw kan ei lai khanin sazuk patuai kha Ui khan a rawn um phei ta a ni, kan chawina min rawn chil khan a, min chil fuh lo deuh hlek a, khatah khan. U Saia khan lo kap a, chuan khami a tlan tlang a kha Ngaihawma khan an kap a, a thlen hma lungpui kha a kap khu rum rum mai a, Biangthanga silai kha tlawlh bawk sia a, sa hi kan chhuah thei mai dawn a ka ti a, nak pangah hianin SEG khan ka va kap ta. Tah chuan khawlai lungkhua vala channa tum hi a lo nia, kan hre der chi lo keini khan. Tah khanin vala khanin lui laia ding khur ngawt ngawt lai kha Rifle mu thum tawn kawp khanin a helai bawr a chalah hmun leh hmunah lo kap a, a tah khanin a sa chu kan hnuk chhuak a, Vala chuan enga ti nge ka channa min lo min chan khalh a rawn ti ta. U Saiai khan chan khalh i ti lo a tia a, ani melh tung dawn ta mai kha U Saiai kha a ngawi rawh U Saiai. Chhang duh teh suh a, ka ti a. A chhang ta lo a, sa zuk chu kan hnuk chhuak a. Chumi rual rual chuan kan chhak a, a khawlai lungpa silai kha a ri thang a, tah khanin vawi hnih a kap a, zukpui a rawn kap thlu leh ta. Khami tumah khanin ka kahna thlang berah hian Hnuk thla ang hmun khat ah i san ang u ka tia zuk thum ka han lum hrual mai a, kha kha sawi a awm deuh na chu khang inchhan kual velah khanin thu leh hla inhnial deuh viau te khan a ri a, khawlai lung leh helai Serchhip ram vak ho kha maw kha kha inhnialna a awm hran lo, kan awm khawmah khanin a hei. Kan sakah dan hi hetiang khatiang a nia. Ih sawi fel ka duh a, kan sawi ang e ka ti a, kan vaia kan awm khawmah khan ih Valana, Pu Valana engatinge min chan khalh a tia a thin ur a, ah min a tawng a rawn ti ring deuh pawh kha a awm lutuk a dinhmunah ka indintir a. A channa khanah chaw kan ei a, min a sa kha min rawn chil ta si kha a nia, a channa tih kan hre si lo va, silai keng vek kan nia. Helaiah satum a awm tih pawh kan hre lo, kan dinhmun a ding ve ve hi chuan kan thiam ve ve a ni. Chuvangin, Vala dinhmunah pawh i thiam lutuk ka ti a, mahse a Vala khanin a palian pui mai a nia. An thluak te pawh a nem a, ka zak lutuk a zawk a, in dinhmun kan hriat khan ka tih palh a ni a tia, khatah khan inhnial kalhna leh engmah awm lo. A ni, nichin a i sawi zawk a kha hriat thiam lo ka nei a, rifle mu thum tawn kawpin a kap i tih kha, khalai kha a va mak awm ve, khalai kha engtinge a mu thum tawn kawp lai kha. Rifle mu hi maw? A mua kha an chhu thlawn ta a, pathum kha an tawn kawp a, Mizo aw ulhbun kartu tah a leng tawk chiah chiah a ulhbut kuah hian. E, ulhbun mu ah rifle mu kha an thun tihna a ni maw? E, e, A mu khami a mu pum ni lo. A suan zawng a te kha pathum tawn kawp hi ulhbun ah A leng tawk chiah chiah. E, chumi hmang chuan a lo kap a ni maw? Aw, chumi hmang chuan a lo kap a ni. A tlu tawp em? Tlu tawp e, hmun leh hmunah a lo kap a. Tha dawn ve. A ni, i nichin khanin kan sahrang lampang kha kan han sawi thuak thuak a, ni sawi zui kha awm lo. Savawm te pawh i kap ta, hla do hi i eng eng hian nge nia an cham thin? Sazukah hian an cham ngai em? Keini Zahau khi mi khawchhak Champhai bial Zahau khi chuan Sazukah kan cham lo, Sakhi-ah pawh kan cham lo. Engah nge in cham? Sanghal leh Savawmah. Savawmah maw? Aw leh Sakeiah. Chuan nangmah hianin chutiang ang chu hei tun ang lai chuanin helaiah Chapchar kutah te khatiang ang khan eng eng emaw tih nikhua hian hla do cham lem lem hi kan lo hre thin a. Chuan nang chuanin a tak takin i cham ve tawh em? A cham e. Khimi tah han phai kan han awm a, sa kan kah te chuanin Dar mang nen, dar khuang nen, dar bu nen min lo hmuak a maw, zu nen, zu bottle nen kha ti khan aw, hla do khan min lo hmuak a. I la thiam em? A thiam e. Han min han cham sak thin teh a. Hei hla do ah hianin. Ve lo mawle, tak tak a cham tawh tu ngat i hla do cham te chu. Kan Mizo hianin hla do hi kan tawng hianin Kan nei lo hrim hrim a, Zahau hla do, Duhlian hla do maw? Hei hi kan Mizo tawng thlukin khati khan kan kaih pawlh ta a, ah khati khan chhul khat kual kan ni kan tihna kha maw Duhlian. Chuvangin keini kei hi chuanin a Zahau Hla do tak tak thluk pawh hi ka thiam a, a za hau hla do tak takin kan cham ang a maw? Eng eng hla do ber nge i cham ang? Savawm hla do nge? I kan thih hnuah he hla do chhan chu kan thih hnuah kan sakah hi kan hmaah kan pi leh kan pu chuan kan chhawm a, pialralah. Chuanin sahrang kan kah khanin an hnungah a hnung berah an an chhawm a, chuanin mihring khanin kan sakah hnungah kan dawt ta a ni. Khami hla do kha khan chham ang a maw? Hreu nge ve! Tisau rual e, kal khuang e, Manglo sakawta e, Vawmkhua e, Hrangbik hin e, Thuang vun e, Dawnlaw a hnua e. Kha kha a chhan chu Hreungen Keisei rual kal thluah thluah ula mithi kawt chhuah ah Vawmkhuai hrang bik hi ne thuang vun dawn lawn hnu e. Savawm nang a hrang ber hian a hnung dawl la chhawm lut rawh. A zu ti a nih chu. A la Chu chu za hau tawng maw tuna i. Aw za hau tawng. Kha kha i la thiam tihna ni maw za hau tawng kha. Za hau tawng hi anmahni angin ka thiam tho. Mizo tawng hi Vangchhe khua kan Sailo lal leh hemi Khawbel khua kan Salvation Officer Pu Lianzika kha Mizo awm an nia kan sai lo lal nen. E khai a lawmawm khawp mai a hei ni e a hun hi kal chak ang reng thin a ti ti tur te pawh i langah viau in ka ring a. Serchhip ah hianin i i awm a Burma atangin Serchhip a rawn chhuk a ni leh hmun dangah hianin awmna i nei em ram dang te tiang kan state pawnah hianin Vai ram lampang te hi i awm nei nei tawh em? A, man kum lawk kha chuanin Goa ka fate pahnih hian in an luah a, thla sarih chu Goa chuan ka zu awm ve kha. E, tah chuanin enge i zuk tih ve ber a? A, ka zu, ka fate khanin rawn kal rawh. A tia hetia Sanghnih pathum a nun min boral san tak sia chuanin min khawngaih ve deuh a rawn awm ve mai mai rawh in luahin kan awm thaw alawm mahni in an tia ka zu tel vel mai mai. E inah i zuk tawm chawt mai nge nge? A tawm bik lem lo ve tuifinriat kamah khu kawh a te chu mi hausa ho nuam tawlna hi a nia maw? A German nula, Sap nula, a vai nula te pawh hian kekawr bul hi mal te lang tih teih deuh vek hian a vai te hian tuam ve lo maw zalen a nia khulai te chu a tuifinriat kamah hianin A kan in tawk suau suau hlawm mai maw le. Khai. Ing lo te pawh i hre chhuak rum rum dawn a chu a tha hang ngai no bei te kha. E German nula vam a vam hiam mai tih vel a kekawr bul dehna bula han kal chu a Putar deuh phei khan i chawi chawi mai lo maw le. A ni thei khawp ang tawh kha tiang ang kha hmuh tur kha helai an tam lem si lo a maw. Kaw a khuh a hmuh tam tak an awm a, chenna zu cheng pawh an awm ang a, dawt hi a sawi hleih theih lo a. Kan aia hre chiang chiang an tam a. Ka fakna em em chu India khawpui nuam pali zinga sawi tel kai a nia. Ih nawh chi zuar len leh nawh chi zuar in a awm miah lo khi ka ngaisang khawp mai ka ti maw khu khu. E khai kan ti ti pawh a zau khawp mai hetah Burma atangin aw zawl sei hetah Goa thlengin zanin chu kan ti ti ni pasal tha ti ti ngaihnawm deuh mai i modern pasal tha te pawh i nihna lai a awm chho tlat mai. Pakhat, kan Mizoram vak mi leh te leh tun hnu zelah ram vak mi lo tan pawh ramsa leh mihring kan ropui hleih zia hi han sawi ka duh awm aw. A chhan chu ramsa hian mihring hi min lo hmaizah zia hi a tak ram a fiahtu ka nia. Chuvangin Khami Burma kan han awm lai khanin hnah ka ham a, keipui nupa ka ham chhuak a. Chu chu ka nupui neih hma kum chiah a nia, ka la tlangval a. Khatia rawn chhuak kha thing awn Ih thingsia buk deuh awnah hian heti hian ka thu a, hnah ham a khatia rawn kal kha kham atang khan rawn tla thlak a tia tlang dung an rawn inzui kha an mei hi heti hianin wu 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 an rawn ti a. A hmasa zawk khanin thing heti hian a rap a, a ke hnihin a ding a. A ban puam pawh kha a helai ban puam ten tum kha kan en thin a ka ke chawn aiin a hrawl lo maw ka ti a amah pawh kha chu chu kan sawi duhna chu helai atanga ka intih theihna ni lovin pasal tha huaisen ka zu intihna lam pawh ni pawh kha sawi ka tum lo amaherawhchu Mizo sakei pawh savawm pawh ni se mihring saina min hmaizah zia a taka ka hmuh hi hre ve ula. Ramsa laka seh kan nih tur te, ramsaina min hliam a min seh a eng emaw tur te pawh hi him theihna chance a awm a ni tih Kha kha kan hriat theih nan khan han sawi rik ka duh a maw? Ka va kap a, tihian chhuk zawngah a tlan thla a kang a nia maw? Chuan mau thek hmun hi a awm a, compound pahnih tia vel hi. Heti hianin mau kha tai thleng vel kha a chawr nual tawh a, chuanin a mau ih Tuai terek lo lian deuh zung hnih tia tia kha chu sang tak tak hnah nei loin an awm nuk mai a. Chuanin ka hlau a ni. Ka zu chhui ang em aw ka ti a. A mahni sakah fuh leh fuh lo en loh ringawt mai te chu a reh vung vung mai sia ka ti a. Ka zu en a, vawi khat a zuan a tum thlaknaah khanin a thi kha a chik tuar mai a. A, ka hlauhna kha ka theihnghilh palh a. A sathi a that avang khan hemi ko hnuaiah hianin a thi mai ang a tih na kha ka rilru khanin a pawm lian ta zawk a niang chu ka zu dak dawn ko ka zu thleng dawn chiah tih ah khan a hnuai mau thek buk atang chuanin a ka va han sehawm chiang che aw ti ngei ngei kha kha Tum khanin a lo chho ta a ni, rawl nen khan maw? Tah khan silai chu ka kau vek a, ka tin a, tlan chhe dawn ila hlam thum pawh, hlam hnih pawh ka tlan hman dawn lo, min seh ngei dawn a ni a, tunah hian ka chance neih chhun hi ka hman that a ngai a ni, ka tihfuh a ngai a ni tih ka ngaihtuahna, ngaihtuahna hi a chak lutuk a ka tah khan. Tah khanin umm ka ti a, silai kha ka kau a, heti hian chho zawng a nia mi ko a rawn zuang chho, ka sawh rual chiah ka silai ka hmet puak ang a, chutah chuan ka him ang tih kha ka ngaihtuah chhuah. kha nia, kah tur chuanin a lo tlan chho kha chu hmet ngam ila chuanin ka hmu reng. Mahse silai a hawlh loh kha chuanin ka hmet puak ngam tawh lo a ni. Tah khan mi zuan dawn hnai tawh tihah khanin ka ngaihtuahna kha ka thlak leh ta. Heti chuan ka khup min rawn zuan se ka hawlh fuh lo ang, ka thing thiang a heti zawng hian ka lo sawh teh ang tih kha ka ngaihtuahna khanin a lo piang leh vat mai a. Min rawn zuan dawn tiap a nia, tah khan ka thing thi rup mai a heti hawlh tur a hetia ka va tih kha chuanin mi zuan ngam reng reng lo hliam na tak a ni tawh a nia. A leu puat a. Tlan ta daih mai a kap hman lo khan chu chu kan sawi duhna chhan chu keipui meuh pawh pa ina mihring ina nu pawh ni se ngam lutuk a lo beih kan duh ve ngam kha chuanin Pathian ina ropui zawka min siamna mi hmaizahna kha an nei lian a ni tih a kha hriat ka duh an hriat theuh pawh ka duh. A dik khawp mai. Kha rei tawlh tawlh a, i sawi ngaihnawm dawn tawlh tawlh mai a, hmun in min daih si lo thil limit hi ni thin bawk si a maw? Ngaihnawm khawp mai. Kha ngaihnawm dawn chho chho chauh mai a, amaherawhchu nia hun hianin min daih thin si lo va, inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak a, i chanchin ngaihnawm deuh mai te min lo hrilh a, KL Mizo Production in lawmthu kan hrilh che a ni. I chungah kan lawm a, Pathian malsawmna dawng zui zel a, rei tak dam turin KL Mizo Production chuan duhsakna kan hlan che a ni. Kan lawm e. Kei pawh ka lawm e.